Tomato ber ka tling ve si loh chuan i ka rah dawn thu lamang he ka ring thei e. Sawisel ve bo tur an awm a bik lo nge ni ka rah dawn thu lamang hian ka ring thei ve e. Awi lung a dum a tu kum tluang ve tawh ta. Enge min hlauh tlat a. Bomber band member thar zawn mekna leh Cross Photography leh Pasaltha Photography vel programme rawn palsartu te hi Erica tuikhuah tlang niin Erica te hian ER Enterprise Ramhlun South UPC Office bulah dawr an nei a, an dawrah hian Generator Mahindra leh Honda a te ber atanga a lian ber thlengin Authorized Dealer bakah rental hawh theihin an pe thei reng a ni. Thirtu zawng zawng ten kan mamawh nih chuan han dawr chur chur ila a tha awm e. Tin, palsartu dang leh te chu hringnun tawlai lira hian tangka za in a rawn palsar a. Tin, Tleitea fan ai hian tangka za riat in band member ten tangka za li theuha an insem turin a rawn palsar a ni. Tichuan, band member pathum kan nih hri vang hian tangka zahnih hi tuna band keyboardist thar atana ri mek Puia of Mamit hnenah kan thawn thla dawn a ni. Tin, Puia Mamit pawisa thawnna tur hi Mamit lam viewer te khan khawngaihin min lo call ula, ka rawn gpay mai cheu anga, chu chu Puia in lo pe dawn a nia. Awle, Pulsar tute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi tak zet zet a ni. Tun tum video ah chuanin Cross Crossography leh Pasalthatography kan thlir bakah President kal chhuak ta Buangpuia nena kan chanchin update tawi te ka rawn zep tel zeuh dawn a, chumi bakah chuan band member thar tur Puia of Mamit nena kan inbiakna voice record hlimawm tak kan ngaithla ho dawn a ni. Vir lut leh nghal pup pup mai ang aw. Puia ha aw. E, a va lawm awm ve rawn kal te ka lo tum a. E, kha han ti chhin teh a. Aw, ka kawm chak lutuk a maw? Nia, hei ka bula thu reng a hei. E, khei khawi maw kan lo inbiang hmiang. Ha le. Aw Pakhum te. Awi a. Hete lo kal i tum ang. Kha hei tun kar hi chu ka la hman lo a maw? Aw. I ka in in district Mamit VC district president khan tunge kha i fel deuh kha i thianpa i lenna thin kha. Khami khan lo va kha tawh lo ve. Ngawr aw hming kha tunge kha. Kha khan lo chhuk thla rawh hei Puia hi a fel lutuk ania keyboard te chingchang te a thiam a tia. Aw. Phone i nei em? Nei lo. E chuan keyboard vel chu i thiam vek a maw? Aw. E khei kan mamawh lawm hei Kan band member pakhat a bang a maw? Aw. I Doctor Buanga khan banna a rawn theh lut a, keyboardist hran tur hi kan mamawh lutuk a, ka lo zawng mek a. E. E, kan band ah i tel hunah chuan aw, phone te i nei nga maw? I hmang thiam ang em phone? Hmang thiam ve lo. E, i zir thei mai ang em? Zir thei mai ang nikin a. Umm. A inhmu va chak awm tawh ve aw. Nangmah kha i zai kha hla khat kha ka lo ngaithla maw? Aw. Zai thiam ka ti lutuk che a, Youngfella hlai sakna kha maw? Aw. A hei hi chu kan band member ah ka la sawm dawn khawp mah mitah hian ka la kal dawn khawp te ka lo ti a. E. Ka ngaisang lutuk che alawm i zai kha nalh ka ti lutuk a maw? Kum eng zah ngei nih tawh? Puia, kum eng zat ngei nih tawh i hria em? A, hre ve thei mai lo. E, a ni maw? Umm. Chuan, nupui la nei lo em? Nei lo. E, chu chu kan zawn lai a nia maw? Nupui nei tawh hi chu ka ti vak lo a maw? Aw. E, tlangval in a nih phei chuan a van tha dawn ve le. Chuan, ka lo kal hunah chuan kan inkawm thei ang tiraw? Aw le, aw le. E, a va han nuam dawn em. Guitar hi kei ka thiam a, keyboard ka thiam lo thung a maw? Aw. Nangin keyboard i hmet anga, keiin guitar ka per anga kan zai anga. Chuan pulsar na te kha a lo lut anga, pawisa te kha maw? Aw. Nuam i ti dawn lutuk ania aw. Awle awle. Aizawl atangin a hla lo tiraw? Aw hla lo e. E, Aizawl i kal tawh em? La kal lo. E khei ngaw rawh Aizawl ah te kan la kal chho dun anga maw? Aw. Kan vlog dun anga dawr ah te khanin cheng sang chuang chuang te alawm kan hlawh thin. E. E a va han inhmu va han chak awm tawh tak e aw. Min rawn phone hlauh a ka lawm lutuk a nia aw. Awle awle. Chuan tuna min biakna hi maw? Aw. I thianpa number a mi? Hei chu NRP motor. E, hei hi ka lo save thang a maw? Aw. Heta tang hian in be thin ila. Yeah. Chuanin i Pulsar na te awm chuanin heta hian ka rawn dpay cheng a, pawisa te ilo an lo pe ve thin cheng a, ka rawn thawn cheng a maw? Aw. Engei thawh thin chhun a? Ka duty thin a. Enga? Traffic ah ka duty thin. E, traffic police i ni tihna a mi? Aw. E, kheih a, hna i lo nei reng a ni maw? Aw. In hlawh, engzat nge thla khat a i hlawh? Aw, 20 vel a ni ang. E, kheih a, ngawi rawh, traffic a thla khata 20 hlawh ai chuan bomber pen ah i tel chuan thla khatah khan maw? Aw. E, kan tih tak tak hunah chuan sanga atanga sing khat vel i hlawh pha daih dawn nia aw. Awle. E, nuam ti dawn lutuk sap ram atang ten min palsar thin a maw? Aw. Hei, kan band member chu Pasal Tha Rohnuna chuan Reverend Cross Thanga a lo nia. Aw. Chuanin tunah kan singer Doctor Buangpuia'n mal kal ka duh e te banna theh lut a kan keyboardist hian maw? Aw. Chumi ai chu in awh dawn a nia e, kan lar si a, nuam i van ti dawn i zai thiam ropui se i zai kha i zai pakhat tal min lo thawn thei ang em? I zai lawk thei ang em hla khat lek tal ti hian phone ah hian tichuan palsarna a awm mai dawn nia aw i zai duh chuan maw aw i hla duh i hla duh ber i sak chuanin palsarna a awm ngei ngei ang. Aw sak mai tur a hre lo. E, sawisel bo tur an awm bik hian ka ring lo tih kha i sa thiam mai em? Aw. Kha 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 han sa chhin teh. Sawisel bo tur an awm a bik lo nge ni, Kara dawn a thu la mang hian ka ring che e, awi lung a dum a tu kum tluang atan. Eh, a va han mawi e. Zai thiam hle mai a, hmuna zai dun ka van chak tawh ve aw. Rap vel te pawh i thiam ang a. Chawlhnia. Aw ka duh tawk hrih mai a. Aw, awle, khati khan a tawk hrih mai a. Chawlhnia i inkhawm thin em? Aw. Eh, zui in ngai em? Frederick-a pawh lo kal khan ka lam nasa khawp mai a. E, a va tha em, zu pawh in lo ang a. Aw, ning na. E, a va han lawm awm dawn, a nuam dawn vel e. Zu in mite hi ka ngei thei lo a maw? Meizial ka zu tawp a. Aw, a meizial te chu pawi hlein em? Zial te chu a ruih theih lo a maw? Aw. Kei pawn ka zu lawm mai zial chu. Umm. Khawiah nge tunah khawiah nge i awm a? Aizawl ah. E, nge tih a? Hei, ka fate nen in kan luah a. E. Lehkha an zir a maw? Aw. Chuan vawiin ah chuan inneihna ah kal ka ngai a. E, khawilai nge? Republic vengah. Aw. Ka fa ka fanu lem ti mai teh ang. Khi ta nurse khan pasal a rawn nei a nei a man ka ei ve a maw? Aw. E, kar leh lamah Pathian zara dam te awm chuan ka rawn kal ang a maw? Aw. Kan inkawm dawn nia, kan zai dun dawn nia aw. Awle awle. Awle, lo dam tha zel rawh aw. Awle awle. Awle. Bye bye le. Bye bye le. Umm. Eh, a va fel hmeh. Awi a. Bye bye le aw. Aw, bye bye le le, vawi hnih nan aw. Aw le. I thianpa kha ka lo be leng chu. Oh, hello, Pakhumte. Awi a. Eh, hei, tui kan chawi thin a maw? Aw, motor in. Aw. E, a va fel hmel ve. Nia, nitin kan hruai dil a, kal duh chang leh kal lo duh chang hi nei ve maw? Aw. Hre chak in tam riau mai a, President kal chhuak ta nena kan chanchin tawi te in ti lang zeuh ang aw. Aw, hello. Aw, vantlang ho tho hun e, in varanda. Ka tunah ang ka harh chiah ai. Varanda, in varanda, in varanda ka awm lo tho hawng rawh le. E, a mak teh thut ve. Aw, ngaw rawh aw. Aw, kekawr pawh ka la. Hello. Aw, hello. E, ka number thar kha bilo thun lawk teh ka number thar hi ka ka hre lo a. E, engti i number thar? Aw, ka phone pakhat number kha. Eng lo Mahni a milo thun na kha milo to ka pawh milo thun kha. E, ka rawn sawi dawn nge? Milo thun rawh WhatsApp ah. Chuan maw? Aw. E, nangmah khan balance ka nei em? A, nei tawh nang aw. To ka lo thun teh tih ka tum a, i nei ka nei chuan. Chu chu nia, Pulsar na hi i lang duh si lo a, i chhut chak ringawt a. Tute nih chuan maw? Aw. Ka number kha lo thun lawk rawh. I lo inngaihtuah chiang leh teh, thun zawm la kha suih zawm leh vat a ngai ang. Aw lo hraw sai thlah mak lai chuan ka inthlum zawm dawn nia. Chuan maw? Umm. Ka number thar kha lo ti la, hei number thar aw lo ti lawk law. Umm. Aw le. Umm. Lo hraw sai i thlum zawm chak tun hunah. Aw hello. E ka ham maw ka number thar chu? Ni e. Kha kha mahnia eng lova kan lei zawk khan lawm i tih. Aw lal in ami kha. Aw kha kha ni e, ka rawn biak na thin che kha maw? Aw a lo lut lo palh khan ka ti mai mai. Enge? Thun tawk a phi thun ka ngai a. A nih chu maw aw. Nia, hei lo inngaihtuah chiang la, Pulsar na awm Aw thei ka tawh sawi chu, chu maw? Lalhruasa i thla hmak la, i thla hmak hunah. Umm, a, a. Vawiinah hei Salvation biakina inneihna hmangin an kal a hei, Salvation biakin a ni, Salvation hi sorry Seven Day hi Seven Day zawk a ni. Kohhran lian chu ni lo mahse an biakin hi a zahpui awm tawh lo ni. Sakhuana ah hi chuan Zoram hi ih kan state pek dan ang ngaihtuah ang aiin kan chang tlung a. Hei hi Salvation ah Seven Day biakin a ni. Inneihna a ni nakinah thlan la dawn a. Hei hi Par Republic a ni. Hei thlalakna tur Monu leh Mopa thlalakna tur a ni ta. Hei hi Salvation biakin a ni khi. Khi ngei mai khi. Cross a ni ka hming ang a intar ta a ni. Tlat zel mai a. Tichuan chuti nih rualin Aizawl building a ni khi khi. Hei kan hmu ang. Building ah pawhin kan zahpui awm lutuk lo a khawvel ual level ah chuan kan sang lem lo na tlang ram kan nih ang ai hian in leh lo pawh hi lehlamah chuan kan nei pangngai ve a mahse chuti nih laiin thingtlang ah chuan harsatna ina a bawm thawk rim leh phur rit phur thlawh hma hah thlak tak a nei lo thei lo chhungkua tam tak an la awm in leh lo pawh. Tlabal tak tak kan la tam a ni. Kan ram kalphung hi dawn chian a ngai a, in hmangaih tlanna a Zoram hi kan nun a ngai dawn a ni. A ngai chho zel dawn a ni. Hmangaihna hi Lal Isua pawn mi hmangaihna lo chu mi engmah va suh u a ti. Chuvang chuan min khawvel hi pum nei sela, a nun chan si sela tih te pawh a ti a. Hmangaihna kha dah thupui em em a, chuvang chuan Zoram hian sawrkharna ah pawh ei ru mai mai lova rethei hmangaihna hi kohhran ang pawn kan ngaih pawimawh a, rilru thar kan put a, hmangaihna kan tihpun a ngai tak meuh dawn a ni. Kei thingtlang leh Aizawl pawh pal ka ni a, khaw tin khaw tang chuvang chuan Zoram hian kan Kristianna ti vul zel tur leh Pathian thu anga kan Kristianna ti ngel nghet zel tur chuan hmangaihna kan nun a ngai a. State sawrkar atang te, department tin atang te pawh hian mi harsa in sak te hi hma thei ila, central atangin Hindu atang pawn Central atang pawn in sak dan puiin a lo kal thei a tlem a zawng hi chu. Chuti nih chuan department atang te state sawrkar atang pawh hian kohhran tin atang te pawh hian mahni kohhran han hmangaih thei ila. Thingtlang mi rethei te in sak target te nei thei ila a tha khawp ang tih hi ka tunlai thupui leh vei ruk ber a ni a, Synod Moderator ah te pawh ka sawi dawn a ni chu thu chu chuvang chuan chu chu ka rawn sawi a ni e. Vlogger Huaisen Cross Photography chuan Republic Veng Seven Day inneihna MSC te inneihna kan kalnaah chuan Sunday dress pawh ha lem lo hian vlog tur hrim hrimin a rawn min rawn zui a ni. A taima em em a, a huaisen em em a, a comment a ngaihnawm bawk a, thlir zel ang. Hei le tunah vawiinah hei Lukhum te nen Upper Republic a inneihna kan kal a, Lal Isuan Simurna khu a lawi chaw a ei ang khan dawng dawng catering food lawi chaw kan bar leh dawn a ni vawiin tlai hian food special food dawng dawng catering siam kan ei leh dawn a ni lawi chaw ei leh dawn khawp e. Pu Rohnun an engtin tak lo ngai ang maw an kil ve dawn si lo a vangtlang lam atangin an dawh mek a ni hei salvation kohhran kan la Isua ngei pawn lawi chaw a kil kha maw an han kil ve leng e. Helai pa pahnih pawh hi eng eng emaw chu an sawi a ni awm e monu hmel that zia nge an sawi ang aw an ril tram tawh thu nge an sawi dun ang aw ka ti a ni helai pa pahnih hi nichinah thla te kan la a min lakpui a ni an lawi chaw hei monu leh mopa ni a lawi chaw thilpui dawn a ni. A bahsam siam chawp ni awm tak hei an sei zun mai a a monu thian in a khai pui a ni lawi chaw an dawh mek a ni kil dawn a ni buffet in kan kil dawn a ni a mimal in. Lukhum te pawh thil put thil put chip in a hmui a chip zeuh zeuh tawh e hei mo monu pa a ni hei hi monu thian nu monu monu thian thian nu thian nu a ni te an ni monu monu thian nu thian nu te aw saw mopa thian pa thian pa a nih hmel aw ti saw maw. Lawi chaw hetlai hian kan ei dawn a ni aw kum te pawh hei Helping channel lo thlir zel rawh hei. Specialist girl specialist an ni helai mi te hi chuan pawh specialist takin dawh mek a ni chuan an ei dawn hmeltha tak tak te pawn lo chaw an dawh mek a ni. Chung lamah khan la dawn a ni bawk a thenin chaw lawi chaw an kil mek an dawh mek laiin chung lamah khian thla an la dawn a ni helaiah hian. Hei thla an la mek a ni thlalakna ah hi chuan han inrawlh ve vak hi a inthlahrung deuh a. Nia vawiin ni chu ni tha ni lawmawm in hmangaih te in lawmpuina program a ni vawiin ni hi in hmangaih te in lawmpuina program a ni e an lawm e. Nizana i i mut dawn a i tap a mi? Tap lo tap lo. Hmangaihna a van duai deuh mi. Ka hrethiam lo ni ang a boruak kha maw a. Tiang pawh ka neih pawh ka lo hre lo ka hra pawh. A kei in thenawm ten an sawi lo a min rawn phone a i thlen in te ni lo in. A tap. Awi awm lo loh a. A ni an a tap ruah ruah mai a ram nun enga ti nge min phat san a ti an ti a. A dawt dawt a nih chu a. A an a i hre lo aniang i sawi lai maw an hria lo ang. Ka hmuh mang a maw ni dawn le. A hei. Ka tho a aniang chutiang a nih chuan ka hre lo chutiang in maw. Aw nia i hre lo mai the mahse Khulaiah Pu Kela tunur te thenawm velin an sawi nasa mai. A chutiang a thenawm te chu zan mut hnuah khawiah mah ka tho lo. Nia ai i na an hmu lo che i tap thawm an hria. A ha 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 a tawt tawt a nih chu. Umm awle hlim deuhin hmang ro aw. I maw? Aw. I la chhuak chho lo mi? Aw. I chhuah hunah khan uat chho chho leng la maw? Umm. I min rawn biak la, Thanpui kha maw? Tu maw i tih? Thanpui kha min rawn biak rawh, ka Thanpui maw? Aw, Thanpui kha ber kha aw. A chungah nge kawng anah? Hnuai a hnuai a hnuai. A hnuaiah maw? Awl viau le, i ka khum vek tawh che si. Nula an tam em alawm. A hnuaiah ringawt pawh nula pathum an awm kha. Aw, ka a thla ka laksak ber kha. Chu chu mi rawn mi rawn thawn bawk si lo a. Thawn kher a ngai lo, i hre vek alo am a. Aw, nia hei Pu Pu John-a khan a neitupa khan rawn chawl chho rawh tia maw? Kan block nia maw? Aw. Hei WhatsApp kan block nia kha thla ka lakpui i nangmah pawn U Cross-a hi te hi Buanga nen hian hmeichhia an ti tun tun zel i tih nu kha. E e e kha tho kha maw? Aw, kha nu kha min rawn biak la. Lunglei ah kal daih a tih lo tur a. Zanin chu kei pawh Zarkawtah a Kan eipui ve mai mai nga. Aw aw aw. A min rawn ring hlel tawh lo la aw. Eng nge rin hlelh na tur. A mahni a i bialnu nen a mahni inbiakin palai rawn tir rawh tia a khuma te chu a chi lo ang i tiin lo mi. Ka fiak thu mai mai lo. Chutiang in amah ka fim na mai mai. Awle Chuan i chanchin ei hrilh zel dawn nia aw. Aw aw aw. Hei hau lo kan lut chiam aw. Nizan ei ṭah pawh chu ka lo va phone chiang ang e, a dawt an sawi mual pho tum mai mai na che nge? Dawt a ni chu dawt, engmah ṭah. Pahnih ngawtin Pu Kela tunu te ṭhenawm pahnih ngawtin min rawn phone a. A mai mai a dawt dawt a ni chu. Dar thum vel an ti a maw? Aw. Ram nun min nun rawng hmel ṭha te te a hmangaihna ka van duai te te a ṭap a ṭap mai an tia. A tap pawk lo a. A, an sawi chu an sawi alawm. Ka hria ang tap ila maw? Umm. Ka pawn ah ka chhuak lo reng a, inah khan ka mu hmak a, a hriat pawn hre phalh lo ang, inchhunga glass an kan khar vek a. Umm. Ka thei loh ka kha maw? Umm. Awle. Ma kha, englo hi chu maw? Thanpui chu phone ka tum a, phone thei thin lo maw? Phone a la duh lo maw? Aw. I a hmel hrim hrim a hmuh tum la maw? Aw. I min rawn biak ang a. A chan. Ka rawn lak pui ang a ka rawn thawn ang che. Aw dawr a nghak thlai em tih te kha maw? Aw. Tluang an tluang em tih te kha min rawn hrilh dawn ni aw phone in. Awle. Awle. Tun tum video ah hian Pasaltha Photography hi kan hmu hlei thei dawn lo a, a chhan chu kan phone ngial a an fehna ah hian rawn vlog turin ka ti a, Amaherawhchu a vlog ngei a, an fehna hi a kuam ruam deuh hlek avangin a rawn lang thei tlat lo mai, rawn thawn thei lo a, signal a that lo vangin. Chuvang chuan hei kan hmuh chak em em Pi Hrawkhrui pawh mo inbuatsaihna, pasal nei tura inbuatsaihna a ning chu hei a miss kal te exer chi hrang hrang la in a tei fia fia mai a, hei hi thirtute khan kan hmu chak in tiin kan hria a, Pi Hrawkhrui kha a ni e. Tunah hian pasal tha nena an inbiakna hlimawm tak tak te kan ngaithla thin a, a hmel duhawm tak kan lo hmu thei ta. A bar a kheih chauh em? A hmel hian in tum angin in hmu em? Comment lamah in ngaihdan te in rawn sawi hreuh dawn nia. Next ah chuan pasal photography pawh kan hmu leh turah ngai tawng aw.